Langlo RUAMAH Ziaktu Ruata Chhakchhuak episode khatna mitin mai Christmas lo thling tura chuan in buat sa in an man hlela anei devin an in an cheina sa deva anei lo devin an cheina sa lo deva chuti lai chuan damdo in lama po naute an lo nei ve mek hlombok chuta chuan nau sen du om tak kezi thum lai arit chu arun piang chuak ve a an tupa chu apile pu chuan an duatin an chuang thei hle an tumi pahmu masak berte ani boka nau nei na lama ron lom pui tu te po an tam hminga apu apapa chuan lalnun kima ti in asani anau panlaya changa harwang le motorvel uar ani a saigul te chu ani ma hle u meiche pakhat aneya a u chuana duatin boite tilhlir hian atet laya changin a coachin a BMX tharin tu khat chu anu hnena anu ka thian panen kanin tlan siak don ti in an kota tang chuan a thian panen anin tlan siak ta a anu chuan an kota atlan liam phei chu awa man zuai nun kima ti in a thian te chuan an lo awa Attrian te bei seina ti hlotlin ngei tum chuan nun kima chuan a bike chu a race dat tata a el puitur mi pahni te pon chu tiang ril ru tho chu an pu ve ani ma se nun kima nge kongkuala an tlukle thei tlat lo mai an pathum zinga chuan tlan thleng ma saber ani le ta nun kima hi fapanei chun ani awangin an duat hle ti ila kan soi sual lawang BMX te kha anei ma in kumsom panga ani in du tokin bike akhal thiam to a u hian atet line duat hle ma se tuna chuan anin mil vak lo anin mangai lovemo anin en shangemo ti na lam ni lovin a u hian hetia zanrei tak tak thleng aleng thinte chak tak taka bike akhal thinte hi thalovati in BMX po khalchak lutuk lo turin ati thina ni kha ma se atlungai chuang lo chutia bike khalchaka anin race fo wawang chuan anin hau pha fo thin reng ani anu le pairo chuan an ron hu ve ngai lem lo a uero hi chuan ron hu vak lo ma se a thian te hena tangin a hriani kumsom ni pahni ani ve to an thian zinga nei nung berle huil kan chua tur nei om chuna sumlama po aso tu ni zia thin ani boka mei chelaka po athian te ain achena fe zoka chelo deu phur tur hi a mu ve reng zel ama alo che ran lo bok nen azar hi athian te ho hian an zo ve hle thin apa hi sikul headmaster ani a anu hian bazara makeup door anei bok tuna ero a u in ina ngak to athian te zinga hian komdeu bik aneya chu venani vengkhat ni tho ma se veng to pa vena te hi an om thung venanen hian anin phur chuak fawa khoilai munemonia han thut vel mai te nitlatur han thlir liam vel mai te chu vena nuam ti zong ani awangin an kal pha fo thin an thian zinga chuan in hrechiang ber an ni reng boka chutia in kom ngei tangang chu nun ki ma chuan mei chelaka a che tan te chu vena a hrilna sa thina vena bula chuan a zep ngai lem lo vena la hian chak ve mel tak hian a soilai te hian alo thlir ngoi zel cd te I hmangem ti in vena la hian a zot ve zia mangnang manangai hleinem an thiang hlimalom KS Kholgal an ni hleinem ti in nun ki ma hian a chang le mai thin hun le ni te chu an ral zela nun ki ma po kumsom ni panga alo ni veta chutia bial nu mu mal po nei lova a om reng chu aning deu to a alo nau pangchia vak to lo bok nen bial nu nget nu puya nei ngei tur adu ve thu ve na chu a hril top chu ba ka fa nei ve cha kani venaril ruwa chuan mami aron om ngal mami hi vena te in bulchi a om ani a mana changkhan vena bula hian a thian pa nun kima a star thu hi a soi zia
ma se achian pa hian aduarin lo awangin alo hril ngai lova vena te ina nun ki ma len chang te hian valen vedan tur te hi azonga ma se angam thin lo dik tak chuan anin bula mami hi nula fel takani ti a hrechianga achian pa tan chuan adu puifu ani acheran lo bok tlemin asang vak lo ti mai lo chu mani toka in chei in me ve theifu hi ani ibial nu tur ka hria vena na ti chuan tunge nun ki ma chuan alo ti vata kanin bulami mami khai hria em aduna che arei to te mayania ati chuan ani mo karon len lai vela an ko talo om thin kha ani mo ka hria lom min lo len puila ti in asoma zana chuan alen puya anua kha chuan ama in aleng ve ta thina ma se ve na chuan achian pa bula mami alo soi mu malu tuk chu poi atile deu si achian pa nun ki manen anin ngai zong do na ni chuan adin munte po hrechiang ma sapot se film khur thul hla a nun ki ma aler ve theiro pui boxi a an chen om nula fel tak tan chuan bial pa turin atla kangem ti vel chu angai tua ma se ani turang ani zoto nun ki mala zeisi mechia jok la in adu thei thin boxi a phur chuak le vat mai lo mo ma se mami chuan bial pa alo nei ve mek ti thu alo hrilani ang ma se alen lo pha chuang lo alen hi chuan thatak khian alo bethina nun ki ma chuan adu to hle ni inalang venala an vok in sakawangin abuai ni leng zak zaka achian pa le mami chanchin chu a hrelem lo tlaya anin kota mami kha amu zawa aron nui var var ani kha a hlim melin an boruak a tha a angai ngal mai kartop ani a nun ki machu vena te ina aron lenga bro ivare ve a ati a vena chuan chutiami ka buai theilu tuka enge mami nena in chanchin ti in alo zot ngala abial pa asoinen khan anin thenani ome tuna chuan kanin be thato khop mai naktu cholitlaya khian len kantuma ti in anui de varvara vena chuan valeng ru ma se vache kholo lola ti in anui vel kur kur mai teulo mai ti in nun ki ma chuan achanga an leng dun ngei ani ang nun ki ma chuan vena chu a hodonin aron tlo koi zoka ti chuan ani po thiante buai pui bik reng man ni in ain shelo nupui tur zon ve a rim ve te po achulani vena chuan an ve ngami kum khat don alo chai ve to rem te chu nupuya nei mai po poi ativak to lo ma se a u han nei khal dayero a she ve devani rem te hi anu hian an unau pathum hian a mei thai puya an khosak asang lova rem te po hian na athok bor thina han tho he vak anei lo chu hilar vela len vena tur nei ta lo chu anin chunga anin rim tluk tluka khoya ma an chuak vak ngai lo mithian nei chawin pon lama anin muthin sex an lapmang lova an tum ngai vak lo ma se in sum har ti changero mishing pa ngai an ni awangin an nei lo theilo an thian tenen chuan kum top choi khom nun ki mateina chuan an buat saya an bial nu te theu chu an hruayani nun ki male mami po chu an lovin ngai zong thuk deu to ni inalang an ni chu in nei ta se an ngai tu om don lo nun ki maten in le lo an nei tha in apa pension mai tur ani a chumi ringot po chuan anin chom theidon lutuk ti chu alang reng mami tan po nei chi tak anun khonom na turani an thian dang te po in nei hlom se an ngai tu om vak don lo ma se venale rem te ro in nei ta se hausalo ve chu in nei tu ka na thole ngal ngai ang chi kha anni ma se an phu tok le chan to ka chuan an lung hi a oi ve hlia tho Christmas chu an thian hovin hlim takin an hmanga thian dang an mamo bik lo
nun ki ma pa chuan an in chunga hmang turin ati a zalen takin a tira khoya ma chu a phal lem lo thung ar sapum lian zet mai chu mi pa ho chuan an hema me che ho chuan hla lo ngai tha in an bial pa te chan chin chu an lo soivel na samaya mami le remtei po chuan an bial pa te chan chin an soive an mi zia le an dan vel te chu an in ser ton ani bermai an bial pa te po in kom ngei fal bik an ni po chutiang thovin an in kom ngei hle mami hian u mi pa aneya nupui anei to fairo an la nei chi alo apai me kani mami nu hi kumnga kalta khan alo boral to a apa hovin an khosa chove a kum tharani mani na ate an buai chove le chana nau pangte po sikul kal chole in sarkar office te po anin hong le chan to a chuti lai chuan vena le remtei po in nei mai tumin ma an lata atu ve lam po chu an rem to boka February tha zirtop ni hunhung bera in nei chu an relta ani venan kumtluanan lovul nupuya nei huna talturati vokpo chu athau to hle mai achiante somkim vek atum mai baka achian pa nunkim achu chianatan atiani remtei po chuan mami chu chianatan tho amang ve don boka ti chuan hunaliama anin nei ni tur chu alo thlengta nunkim apo achianani angin alo in pezo thei khop mai ma se aluero anat dewa wangin nileng chuan a anuam theilova vena po chuan achian pa dan chu nomlo na riau neya ang alo ti ve bok na chok na te chu mum thum lai a mum hial mai mami chuan a buai puya damdoi te po angai tu asak bok vena te chu nu pahlim tak an ni chowa nupuya nei ta ka wangin du angin achian te po akom ve man to thin lo abuai hian abuai mop reng mai china anu puitan chuan pasal thatak ni ngei atum thin bok tu khat chu achian pa nun ki ma hian alo khola anin nei thaze lem ti te chu aron zotani vena chuan ivaron leng lo ve ti in alo zota nia ka tho chuak pe meu thin lo kalu hi anangut ngut zela na chok na hian min chok rei thin bok si lo ti in achanga vena chuan damdoi ina kalla in entiro ithi sentekha testir versim simla tia alo shila wangin nunki ma po chuan damdoi in lamchu pan adu ve tarum ruma apma kha chuan a hrisel tha ema damdoi in lampangkha aril ruwa a ngai mi alo vena po khan iler sia mechia iche chual puina sa theisi idin mun shiat nan sim in check up thin ro ati fo kha ani a ma se ain ring hlel ngai lova a kop thin te kha mi pa ngai tak taka angai thin wang te po ani mana athi sen te chu testirin ain entira a holama chuan ni kho hrelo hian alo tlu reng chu ni in kongkalin an lo buai puina sa hle hi alo ni a zana achian pa vena chuan ain entir chu enge result ti in aron zota ma se achat vek thu in alo chang vena po chu atho huai mai achian pa akom ngei ber kha ani miaw wangin natna lo nei a hlau puilu tu kha ani a ma se engki ma tha aron ti awang chuan alom hle a thi sena nei tlema wanga luhayat lu te po aniange nunki ma chuan damdoi vitamin T velte a e change ni a risel mel le to a ma se apum lam hi a soisel le thina wangin apum lam pangte chu entirin damdoi te an lo cho nual boka chian hova wa chua bial nu le nupuite han ruai vel chu an chian ho nuam ti ber hi ani ve a venate in nei nu pon voi ni lai chu an kal le to mami chuan nun ki ma chu len puya somin thil hrila du thu asoya aizol chu chu asanin khochak hoizong chuan an tlana khokar kong cholbuk nuam tak maya chuan an thu a tuma an velo boka anin kuat chial mai
ral khat tlang te chu thlirin thlifim chuan an sam chu aron chem chele sung thina mami chuan kim idam thato em ipum lam te chu enge an ti in azota ani chuan o tuna chuan in soisel na tur kanei to lo kadam thato lom ti in achanga ni chuan thil chu ka hril to ang cheo ti in afa pai thu chu a hrilta a hril zo hnu chuan anin kuale riala kim min nei duangem ti in azota o due ma se I chungten an phaldonem ni ti in azot leta o kanin ruanga karai ti an shebokanga an phalngalang atia fate ti farha a apatel lova seilen tir chu nun ki madu dan ani bik lova nei ngei chu atum veni araya wang chuan anin rutop ta a alorai ti an riat phei chuan an chung te po chuan in nei tir mai po poi an tilo palaite an han tira ti chuan atopa chuan anin nei ve ta ani nupa in mangai takle in ngai tak an ni a khoi hmuna po anin zuya nun ki ma phei chuan a thlalhelin anupui mulova nikhat lek ompo chu a theilovani vena nupui remtei po arai lian ve to hle mai anin kom ngei na po azual zel maya mami chu an pa chuan damdoi vitamin nau pai tana tha ati chu leisakin a itira angei ani ang mami chu athau kung mai nu pahlim tak ni in mami chuan an hmalam hun tur te hi asuang tu na sa theile in lian deu fal dewa hian omse fa mi pa pahni le meche pakhat nei boxe an kota te chuan pangpar khoi cheu boxe ti vel chu angai tu thin ma se nun ki mala chuan pakhat nei hi atok fualom tunang laya fa an nei cheu to ngai lo ati thina mami chuan chutia fanei tam adu lo chan chu mak ati angreng viau mai ahmangai lo wang ti don se ahmangai viau win a heboxi fiam thuin asoi mai maya angai hunaliam zela remteile mami po an rai lian to kher mai nei theidin huna anding ve to ma se nun ki mairo pani nu tang chuan a risel tawak lo anau pan deulaya adam puito natna khosik puite chuan aron tlak buaka anin enkol na sa ve hle ma se tlemin zualam apane moti mai tur hiani ma se mipa ani a atuara feya a inti pachang lui ram thin a falo piang tur mu man lo chu a hlauril ruta hle ani atlang walaya a risel te lul nen pani ta ka wanga a risel ta lo chu anu le pa te pon mak anti a anu pui po chu an ngei pha lek tre pani ani mamila a riselin a thau hle boxi in nei lo se chuan an fa pa po risel takin ala mai tur ti vel chu anu le pa ngei danani ama adam lo boxi anu puila arai lian to boxi nuam lo ati in risel lo chu reom ati kher mai in rin ni zanani Christmas a ngai to hle a mani inte cheimoin kon cheimoi entur atam thin hle phone chu aron riral rala mami chuan a han ena vena ani tlat mai hei kannu in nawo veya ti thu hi an lo hrila annu darkar khat nu vela vena te chuan naute mipa an nei thu an ron soita a atuka an ron chuak ngala mami chuan nun ki ma thei velo wangin ama in naute chu ava en ve a apom lai vel te chuan apuma naute chu aron che vena samai nun ki ma chu anat na chuan amit vel te chu a khoi thlenga a kho mu la chu a fia to lo hle pathian ba kumpel tur a shelo adam that laya chongchai ngai lo kha adam lo tak chuan pathian a au chul tamai kum alo thara February tha alo thlen meu chuan mami po chuan naute me chemel thatak anei veta ma se an hlimdon viau lain nun ki machu achak lo tial thunga a kho mu a fia to lo
an fanu po chu duanga a hmela mu chiang thei tatlat lo mai chu avan duayani thei top chuain phaya te an kalpuya ma se anat na chu doctor te chuan an en koldam thei chuang silo cho a ei theilova ataksa chu a chechak hle to ani a fanula no sen mai chau alani si a an thian te chuan an leinat ema a bikin vena te nu pa chuan an khongai nu pa hle an valeng fova ma se doctor ti dam theilo chu an ni chuan ti dam anin ringlo amai ro chu ti dam tu pathian hnena an tong trai thin thung khuma chuan amudeu topa mi chuan athi an ring vekto ma se anupui mami ro chuan ala ring phallova ala damle aring tlat thinani an fanu po aron lian ve zela an thian te fapa po kumkhata tling to alomna ero nunkima adam lo wangin an kal theita lovani Christmas a hnai to hle a mi te chu Christmas lo thleng tura anin buat sai mup mupa ma se mami tan chuan engma anilova in buat sai hnekin alungai hle an pa en chuan ani pon adam chua chu aring bik talo afanu pon kumkhat alatling lova pasala sun malu tuk tur chu poyati in afanu in pa anei lo malu tuk tur chu ngai ngam lo khop mai ma se pathian rem ruat vek ani boxi an pa chu ai si wa te da ngai khopin a chanta a ma se chutim main a hnuka chat bik lo an nu chuan a chil topa an fanu chu apasal ule anu in an enkol deu topa nun ki ma chuan khuwa mutolo ma se trongero ala trongve thei trokani an nu bula chuan thil te chu cha in a soinual zela ani pon akal mai to chu ain ringani Christmas le kumtharin kara nun ki ma chuan a hmangai mami le afanu chu akal santa mami chuan atuar thiam lo hle mai vena te nu pa pon mami chu an khongai ema thei angin an vatnem vechin naute po an lian ve zela mami chu anin lama a to awangin vena tenen anin hnai boka anin kalpo reng thina an fate ve chu chuata da in an lom zong te chu an khal tira an hardun ema an hlimpui thei khop mai ma se an pa an ngai thei ema afanu puain athana an kalfo thin venale remtein hlim taka an fapa an lom vel te chu mami chuan achak ve hle a nun ki makha ladam se chuan hlim takin an fanu an lom dun ve tur ma se he khovela ani chu a to silo mami te nau te chu lal chan chuai ani a apa nun ki ma phu asakani vena te nau te ro Alex lalrin tluanga ani thung mami te nau te chu ango ema achumin adu hle asam la chu sapho sam ang main abuanga amit mengla chu amoi mai le ngal pom anin chu luai zel an han thang lian chowa Alexa po adu omin mi pon an du ve hle mami po chu anin chunga mo an nei boxi a ain thlarung ve deuh nge ni a thei angin thilte azuara asumdong pa boka mami fanu chani chu nun ki ma u meichiale anu hian aron ngai tu in an ron kal fova achangin anin lama an oma pa anei lo ma boxi a kumsom pariata tin huna lak turin benga chuan cheng nuai nga lai hi hmingin anda sak bokani mami u te nu pa hian fapani mi pale meichia an nei to a mami fanu chani ain a u te fanu chu a upadeu zok chutia chani zok mi inan du te chu an mo nu chuan alo ngai theilo thin hi alo ni a aruk tak chuan alo thi kareng mai an fanu jeni chu an pomve vak ngai lo wangin alo thin rim thinani mami te monu sangi chuan mami chu athi gril ruk tlata wangin an pa bula chuan engtinemo hekdan tur ringot te hi angai tu athin mami le remtei chu wadia an fate ruain an kalve thina an fate chu anin komtir thin
anin kom ngei mai le ngala anin kom to chuan ho pui tum ma se a theilo anin ngen ve a an trap zia ti chuan an dun tir le a an rei pha fo thin reng ani tu khat chu rem te na chuan mami chu an fanu chaninen an valenga samtan tir an tumpa ani samanin tan lai chuan an naute te pahni chu ruma an kalhnan top an harsia an riat lovin engengemo an lo tiang ti an hlavani an khaltur silai te bolte barbile ti set vel te chu an da saka an ni pahni po chuan sam chu tanin samtan pa chuan an ti a remte chuan mami bula chuan fanu in nei tha e sa pa ang si ti vel chu asoya mami po chuan chutiami kan fa po a ang lo zo kalom le ti in asoi ve a an samtan zo ruman va hong chi a chu an lo ti nok vek makeup te chu an lo phor chuaka mami fanu chani chuan noi sen chu a hmuya pher zet mai hian aloin noi bok chuata la chuan an thom hno an lo da nuai mai boka an fa te ti nok chu an ti fel ngal sok soka an ti fel zo chuan an pahni in an bual dun ngala an fa te hi anin kom ngein an nu te phei chu nulat la ya changa in kom ngei ta kan ni kan ti to kha an fa te chu school khata an lu tira kejuan atang chuan bul an tran chho ve ta a mami te monu sangi chuan mami chu aru khian athik deu tlat thin achan chu apa chung telamin chani an ron ngai tu in sikul thatta ka te an kaltira mami pon aruk chuan a ria ma se eng ma shelo ang main a thin chu ba ka mami pa hian chani hi atu zinga fasha panelo ani awang hian aduat bi ke moti mai tur hi ani a vena po chuan sarkar na te a hmuta ka wangin an fapa po chu sikul tha a chuan an kaltir ve a tu khat chu an fa te chung changa mami le an monu anin hau tamai mami nu aboral to awang chuan apa chuan a khap dai thei rama zana chuan mami te monu chuan an pa bula mami chu a chezong hli rin arela dot te chu a soitel bok a fui por hi ani bermai an pa ngai dan chu ani talo mami te nu faleng an ron ho chuan mami chu a u chuan a hauta i u kani a kanu pui hi iza ve turani ma se iza lo thei khop mai hetiang ani reng chuan ina hian in theilo wang ti in mami chu a hauta chiam maya lo khap tu tur apa aleng ta ipoxi amit tui atla zoi mai afanu chani chuan anu mit tui tla chu makati in ani po alo trap ve ringot mai boka nun ki matharau chuan anu puile afanu chu ron mu se a khawngaihin leila makir le chu avan chak donem mami chu ain ngai tua afanu ne na indang lua mai chu atumta ani an veng chunga tho chuan in lua tur azong ta a puki mate in hnuai chau chu alo ruak azim ema wang le a hlui deuh to awangin zanga chawin an lua tira mami chuan thei top chua in sumlak lu dan chu angai tua thin ha asoi thei lova chaupo asoi thei lo mumai mai man ani lova asum don na a afanu chu a hruai ve zia thin remte te nu pa pon an tran pui ve fova ma se remte chu arai len to ema wangin mami te ina po alang tam theilo chani chu apa chung telam chuan asikul kalna te an lo tum ve thina an ron ngai sak fo ma se ngai sak reng thei ani big silo nun ki ma u khan pasal te nei ve in fa te po an nei ve to a an tu nu chu du angin an ron ngai sak thei to thin lovani an fa te chu class ru thleng an kaldun tira ma se mami te din mun enin sikul thattaka chani chu alu tir thei ta lo mami chuan thei topin chawhme te azuar thina anom rei deuh hnu chuan an in chungte ina afanu chu alo om tir thin afanu tan ti in thlan tui farin na athokna sa thin hle a
a thian nu naw nei na apo kalman lovin a buai ni leng thei hle ani cholni tlai ani a remte te chung kwa chu mami te na chuan an lenga mi pa le meichia fa an nei to awangin an buai ve thei hle a mami fanu chani le an fapa alexa chu anin mukhat boka anin ngai mel hle maya ma se an lian ve to a an har lutuk to big lo nun ki mathana chuan kalin pangparte an da a thate an la boka in len huna in lein kom ngei reng thowangem ti in an fate chu an bia o an tina sa thei bianga in chuk tura an ti chuan ami pa zokin achuka thate po an laksak mami sum hmuna chu a hlok vak talo chomne la bazara atam ema zuar kwal thin ma se a hral thei ngai lo poisa anei lova bu faila tlai chum khop chi aneya pathian hnena adil ta top mayani zana lo ni mami pa chu aron lang ta hlol maya poisa te ron pe in bu fai te aron ken bok mamo leitur an nga boxi a poisa pek chuan adai chok ani tho than ni ani a mami chuan a fanu chu sikula a tha a ti turte ati zo nu chuan khuma amuvel mai maya chuti lai chuan an in chungpa pukima hi aron luta in luamana lo dil ma se engma an nei lo thule an nei chun aparon pekin an mamo thilan leizo ngal ti thu asoi po chuan pukima chu ango irenga ina zima wangin khumpo chu alanga khuma thu mami chu a en reng mai a chon le malte chu a en chho vela pukima hi sipai pension to ani a anu puyero aboral to mami hi a mutai te po ani ma na pukima chuan min pelo mairo ma se thilmin ti sak venga yang ti pa in khuma chuan a thu a pukim helam zong chuan ti su poisa ka pezo kangche min lo ngak ram ro ati po chuan enga ma angai lo a chona tang chuan azu chhawnsak mami chuan kalsana tum ma se pukima sipai pension thachak tak mai chuan man betin khuma chuan abo beta aka hu sakin mami du lo chung chu apong sualta ani chani sikul bang chu aron ho a anu khuma lo thu lungai mel tak a mu chuan mak ati hle ma se mami chuan afanu chu anui ram rama afanu bula lungai mel dewa om chu adu thin lovani in lua tur dang chu amel pa renga ma se awang khop mai thakhat nu vela in lua tur chu an muhlo maya ti chuan ina tang chuan anin son chuak ta a anom kuala veng dang daya te anom ta ka wangin remte tenen po anin mukhat to hle huna liama mami fanu chani po alo tlei rol veta mi pastar ron a hloa an sikul kalna chuan chan modeli an ti thin angovin asang zera a piana nal mai boxi apa telam chu piana achuna vuna chuan anu telam achun thung asam la chu abuang thak maya mami po chuan afanu chu achuang ruve hle nun ki makha ladam se han mu ve se ati thin ma se vana tang chuan alo thlir ve rengin aringani nun ki manu le pa chani pi le pu te chuan an tunu chu an ron ngai venin an duat maya chani pi le pu te po chu an tar ve to hle tuna an tunu po alo nula ve don tareng mai ompuyan chak ma se chani chuan anu chu akal sandu lo nau sen la ya changa lo en kol tu le ashing tunu ani awangin la chom leta la duat let ve chu atum tlat thinani remte le vena fate po an lian to khop mai upaber alexa phei chu a o athum cher to mai an nau pan lai le tet lai chanchin chu anu remte hian a hril thina ani pon akom ber thin le alo ngai nat thin chani po chu a hreve man tho ma se khongen om an shelo mami phone number chu an la nei renga ma se an hmang to lo nge ni a switch off tlat to
Alexa chuan chani chu a hmuchak thei em a awa velna te hian ama turomang hi amel reng thin ani phone ron riral rala mami chuan apik ngala amma a anin luana pukima fanu upazok aloni kapa hi mania tangkhan adam lova azwal chaklutuk tuna phei chuan oxygen an pe a asma nat nain aron tlak buak le a ti thu hi aron shila mami chuan poyati thu alo soive ama pong sual tu ani thu chu tu bulama asoilova afanu pona hello damdoi ina chuan pukima chung te chu an kalkhom nual to a pukima fanu upazok chu doctor chuan a kouta ipa hi kan chan theilovang anat na hi ti dam theilo chi ani a asma po ani theitho ataksa a natna in muna changnem to lutukani ti in ashilfia afanu chuan kapu engnat nange minshilte ati chuan HIV positive ani thu asoita makati in apa chuan khoya changa kai nge ti chu ama le ama ainzona ani lokai ta se anwashe har ve chu baka arisel theiviau thin boxia ma se afanu chuan tu ma ashil lova athi chan chu asma ngora mi chuan an ngai ta dai ani hun le ni te an herliam zela remtei le vena fapa Alexa po atui na ber football chulu chilin vengayo ten a khel ve thina athi amin mi pon an du thin hle a me chelama po atlana ve hle anin bulami Jenny hian angai zong thina chuan lam siamin anina avaleng ve zia Jenny hi a upashet zoka a zei boxi Alexa chu azar boy ne khop mai Alexa po hian adu ve don thin kumsom ni ani to a nei chu a hun ve to hle ina ria ma se anu le pain ngai zong nei malu tukan phallo ti a ria ta wang hian nulalam hi angai tu ngai lo ma se tuemo mu chak deule mamo deu nein ain shetlat thina mi pakhatan apiang top mai hian ain ria anau panlaya akom thin meichia khani amamo a ain ria chu a he chuak le fo thin a hming po chani ti a ria chani le anu po pathian zara an khosak a harasalu tuklem lo aputen atan benga poisa anda sakchula in anu mami chuan bazara phekhok dor akhar chonga afanu chani hian anga pui vechin chani chu model lama atuin model ni tu reng po ani apian anal ema mi chuan model lama kal turin anti fo thin ani pon kal chuadu ma se aza zoom ema wangin alu chil tak tak ngam thin lo an sikula kha chuan fashion show te kha anti tir ve nual man anu hriselna a that lo dewa wang khan sikul akalmu mal theilo kha ani a pol kuwa ani in abanga pol som kha chu open akal ani po kumsom hnia tling to anu chuan an tet lai chan chin chu a hril ve thina ani pon a hre phave deu ruai Alexa chu mu ve le chin a chak khop mai ngai zong nei rual ani ve to tho boka ma se tu ma chu ala nei chuang lo zingkara anu nen an kal ruala ani chu open school akal ani awangin anu chu a pen sana anu chuan bazar pheya an phekhok dor chu alo ngak thin aban vele anu chu dorang ha puya achangin in lama a hotha a in lama a hi chuan ti tur hi azong char chara nula tam tak ti ngai lo an nu te mo an pi te an ti tir thin vok chozon te a chum te chu ati vek thin azak lem lo vok pakhat hi an vul ve a an tluang ani ang alian chak ang reng hle an veng mi pa te chuan an ngai zong na sa thin hle a ma se aniero chuan engatan fakma angai lem lo adu chia hulo po ani mai thei in rin ni zing ani a mami chuan mate voin chu nangman han ngak mai ta che kanuam sam lo ria wati awang chuan ama chawa nga top aya athian nu jesi chu choi khama local ve turin asoma anu chuan anar thalo dam doi ai turazia ka leiho ngal turin acha boka
Achian nu chu choi khamlama chuan alokal ve mai boka an ti ngal bor mai Achian nu chuan abial pa chanchin le an dan vel te chu hrilin an ti na sa hle engma latong ve talo chu soitur anei lova ngai thak to pani mai Achian nu chuan e taka model thanna an nei don kha tel ve nge yang che atita ka zake a ati chuan aza thak lo mi po an zak bi khleinem ati a aruk tak chuan achak ve thovani achan chu atuina ni tlat an almera dar thalang ma a po ein so ve na sato tlaidar nga pel nu chuan dor chu an khara taxi stand lam chu panin chome te an lei pheya taxi an chuang tur chu anu dam doi cha kha a Chhakchhuak man mo devin dam doi dor lam chu a han pana achian nu chuan a hosana ma se dorein kharnual to dorin hong chu a zonga ma se dorin honga po a leitur an lo nei lo man mo deuh hian chaklama chuan chovin motor an lo tlan lo lai tak chu a chu ve a ma se a man mo lutuka wangin bike pakhat hian na lo te in aron taya kongsira chuan atlu bike a chuang chu aron tlan ngala ma se a khu tlemin a pil ringot chau chu tlangwal chu ain thiam lo hle maya a bike a hung tha a casualty lama chuan a pom chho tanol mai mi veiwa kho chuan an en du ang reng a pem te chu damdoi noi in an tuam saka chu ti lai chuan anu damdoi cha chu asutupa chuan alo zonga alo le sak diama a bike omna thleng chu a kuwa thla a bike chuan an veng thleng thla chu atumani chani pon poyati ran lo bike chuan an tlan tawang wanga chutia mi pan ron tel ve wang chuan a fanu bial pa ni mami chuan alo ringa ma se alo ni lo chupa chuan atai thu te soin cheng zanga pe ka tuma ma se an la du lo atlai to ema wangin a ho ngala mingpo anin zot man lo khapa kha tunge ni an riat mi alo wang po anima na ria se chuan anin mu chu makan tingot long mo ma se tungem ni anin hretlat lo atuk chuna chuan ake na tawang chuan amu a anuero dor lama chani thian te chu an ron lenga model thanna telve turin antina sakhop mai an thian nu pakhatin form aron lak saka ti chuan teltir ve chu an tumta azak tho na chungin achak hle thungsi atel veta ala nau pang boka just te chuan an du mel kher mai ama anal reu ema apolitin bia kanuam boxi arin a in thlengsa ngain ti zek mai tv vela te chuan an pe chuaka an venga chuan alolar to hle mi ria ta hlo tanta top thria chuan alangta a zoram mi puite ria ta hlo poisa po adong nuala som tu neu anei than bok anun chu alhimin achak thin chu athlengta ni perina ria tunatan chuan khati zong kha niri phot sela harsatna danga omlo chuan naktuk zana episode ni na tangin kan chhun zom le don nia